Pu Editor, i tapchhakah ngei hian Dampa Savawm kha ka'n renew leh lawk teh ang. LMC election campaign lai khan mnf mla Pu Rintluanga, Dampa Savawm kha Lungleia media pakhatin a kawmna kha ka lo en fuh leh hlauh mai a. Khata a thusawi tun thlenga ka nuih ti za em em chu, Tukin zingah Aizawl atangin Lunglei lam panin kan rawn chhuak a, AR chhuak turin traffic ti jam khawpin motor inzui dum dum ka rawn hmu a tih kha engtia sawi ve ngawt nge maw ni le? Tun thlengin an la chhuak si lova, a pu Ramtea hi chu a chhun teh zawng a nih hi. A pu Ramtea hmalakna fak tum leh intithei taka an sawi vel kha ka lo hmuh khan ka nuih a ti za kher mai. Kha a dawt sawiah khan a lo thlirtu mipui hmaah ngaihdam a dil ve dawn em? House-a Pu Duha ngaihdam dil tura an phut ang khan ka phut ve e. Anni putu hi chuan thudik sawi hi an thiam tawh lo ni berin ka hria. Keini, Aizawla chin chhak lam mipuite chuan kan Chief Minister leh hote hi chu ngaihkhatah kan ngai tawh. An sawi leh tur pawh dawt vek tiin nuihza siam nan kan hmang vel mai mai tawh sin. Dampa bial lam khan eng thlirin nge in lo thlir ve le? Congress lam lah insawi vung an han tum sa sawi teh thin a, eng ual an ang thei tak tak tawh lo. LR chhangte ten han sawi rawtui viau han tum sa sawi teh mah se, Zoram mipui ten rul inlip ang lekah an ngai tawh bawk si. Ruling lai beiin ram rorelna la chang miah lo zpm party lah chu an bei a ni ta ber mai. An bei nasat pauh leh mipui ten en chhin lal tir ve tawh an chak phah hlauh bawk si. LR Chhangte te, Pakima ITI ram veitu te khan inthlan result an puan hunah zawng zang tan ang tlawk tlawk a inthut loh nan zpm ah rawn lut ve vat ru a tlai hma hian aw mipu. Tun tum kan inthlang tur boruak chu tum danga kan inthlang tur a ang lo khawp mai. Tum dangah te kha chuan hnam party inti ber mnf te kha Congress ho aiin party an rui nasain tawngkam pawh an duhtui lo zawk zel a, Congress chu politics an thiam zawk tiin tawngkam uchuak an hmang nep zawkin an kul ruih mai thin kha a ni a, mahse tun tum zet chu an inthlak hlauh niin a lang a ni. Mnf zoa sawrkarna chang leh mai tura inngaihna an lo neih chu zpm boruak a lo len tak em avangin zpm chu an chan tur laksak dawna an hriat vang ni maw? An ze kul ruih chu thlauhthlaiin mnf ho tiawm takin thudik tluantling lo tak takin an bei mawlh mawlh chu ni ber hi a. Zpm an beih thinna te chu zpm in an beihna ang tein an han puh leh ling rawl nen ka tehkhin tak chu Meitei hovin Zofa te an beihna zawng zawng te chu Zofa ten anmahni an beihna ah an puh hlauh ang mai hi niin ka hria. Hetiang tak hian Mizoram Congress ho hi an awm ngai lo asin le. An hotupa Chawlta Pu Hawla kaihhruaina an awm tawh loh vang em niang? Politics a la awm ngai lo, mi thar an lawm luh ho te lah chu tawtawrawtah an lo hmang nghal chat thei mai a, an ze pui tak kha an hlauh ni berin ka hria. An hmanraw bawlhhlawh tak leklam ber hi chuan a la vaw chau ngei ang mawle. Tin, ka rin dan chuan hmannia ka sawi tak ang khan Congress hian Pu Duhawma tlin loh ngeina turin hmanraw chhe ber pawh an hmang duh dawn tih hi Ka vai bel tih tlukin ka sawi lang ngam a ni. An chan ai changtu tur hi an en liam mai mai dawn hlek lo tih hi ka chiang bawk, El thlir vel a. Tap chhak ti ti a ngaihnawm thin hle mai. Mahni tap chhak zawl atangin ram in vei ve leh teh ang. Mla in thlan a hnai tawh hle mai. Party hrang hrang te pawh an tang nasa hle mai. Chutih rual chuan mnf leh Congress ten manifesto sawi mumal hman miah lova rem leh rem lova zpm an han sawi chhe thin hi chuan Ngaihtuah ti thui thei hle mai. Kha leh chen sawrkarna an chang tawh a, an thil lo tih tawh vanga mipuiin kan hnawl mek an ni tih hi lo inpawm thiam mai se tha ang. Kan intodelh theih nan hma la tak tak ni se, kum 30 chuangah hi chuan tiang mai mai tur hi chu kan ni lo. Tunah zpm sawrkar din tumin hma an la a, mipuite hian enchhin hi kan chak ve tawh a ni. Mnf leh Congress te hian eng ang pawhin sawi chhe mah se, mipui thinlung hi an hmin tawh tak tak chuang lo a ni. Kan thil tih hi en ula, vote leh tlakah min ngaih chuan min vote rawh u ti ngam khawpin hna thawk se chu an tan campaign buai a ngai hauh lo vang. Party office velah thil tha kan ti tia sawi vak vak a, a tak tak hmuh tur awm si lo hi mipui hian kan thlir thiam ve ta a ni ber e. Silchar kawng ping hleka buai thin Mizoram kan la ni reng hian sawrkarna siam tawhtuten intodelhna kawnga an hmalakna a that tawk loh zia a lantir chiang hle. Chuvangin, tun inthlan lo awm tur chu thlai thar ret pawh siam thlap budget-a An dah tur zat pawh ruahman thlap zpm hi sawrkar tir ngei an ngai a ni. M Hnamte. Nizana Paw Paw Pu thusawi kha a dik hmel riauin ka hria. Congress leh mnf te hi chuan Mizoram kut hnathawktute leh mipuite hi min hmangaih chiah lovin anmahni hausakna channel ang chauha lem ang min der mai mai tih a chiangin ka hria. Ei leh bara intodelh te, kawlphetha intodelh te leh kawngpui tha nei te hi an ngaihpawimawh ber lohna chhan chu inthlan dawn apianga sum tam lo tea thlem thluk theih reng tura min duh vang chauh a ni. Anmahni erawh a theih ang anga inhai vur sauh sauhna tura ruahmanna vek tih loh theih ni hek lo. Han ngaihtuah teh u, anni party pahnih insawrkar chhawk reng laia kan ram hruaitute hausak sawt zia hi. In pakhat mai duh tawk lovin pahnih pathum tha em em an nei a, a hlawk zual deuhin mi harsa zawk te ram leiin picnic spot leh huan changkang deuh deuh an nei bawk a, thenkhat lain anmahni chu sawi loh an unaute pawisa cheng nuai za dawn dawn an kawl phah a, Mizoram sawrkar pawisa aia an fanute account a pawisa a tam zawk chang te a awm bawk a nih kha. Dik taka sawi chuan kan ram hruaitute hian an hruai Mizoram hi an rawk a nih ber hi. Mi ram hruaitu Kristian pawh ni lo zawkte chuan an hruai ram tan an inpe ral a, thuneihna an chan hma aiin an chan hnuin an pawr fap fap zawk a, keini ringtu intite zawk erawh chu mla tram khat emaw lekah an millionaire titih zel chu nih hi. Hmangaihten malsawmna an chan theih nan hmangaihtuna tuar a tul si thin tih chu kan hlat khawp mai. Chuvangin mipuite hi sawr fu tlak kan awm tawh ngang lo. Ka ei ru lovang ti ngam zpm te hi beisei lo thei kan ni hleinem. Elram hmangaiha. Mizoram hi chhantu nei lo, ngaihsak tu mumal nei lo ang mai a ni a, hmangaihna tak tak awm hauh lova ram hmangaihtu nihna hmingpu lemang der thiam kan ram hian a nei tam tawh hle mai. He thu hi Chief Minister, Minister, mla thenkhat te chuan pawm harsa an ti ngeiin ka ring. Mahse, an nihna dik tak ka ni miau si a, chumi chhanna awlsam tak mai chu an tram chhunga an hausa chak lutuk leh an vua leh vang te an vulh nasa lutuk thin te, party mite duhsakna uchuak tak an pe thin te, thil tha an tihna tura hlauh an ngah thin lutuk te hian a ti fiah viau a ni. Chief Minister, Minister tram chelh rei thei nih te hi Mizoram state atan chuan a ropui loh zia hi lang chiang viau mai. Insawi fihlim leh inphat marna lam hi chu an pute atangin an training tha tawh hlawm khawp a, thil dang a tawngkam thiam lutuk lo te pawh inphat marna, insawi fihlim tumna lamah hi chuan an ka hi a kal zuih zel chu a nih hi maw? Ram hmangaihtu dik, ram leh mipuite din khawchhuah theihna tur a nih dawn phawt chuan retheih hrehawm pawisa lo, chhungkaw dinhmun pawhin a tuar phah deuh zawk dawn ni pawha a lan a, ram tana chhungkaw lan ropuina tur dah tha ngam ram hruaitu dik tak te lo pen chhuah hun hi Mizoram leh mipuite hian kan va nghak hlel tawh em? Mister RZ Ralde Darkim. Tawh ek chungchang kha tun hnaia kan politician pakhatin Israel type in i kal ve tawh ang u, tawh ek kan nih ve angai. Mizo te chu i khawih lo hram ang u an tih tura kan awm ve angai tih thu kha kan hmu hlawm awm e. Mizo te hi kan thinlung chu a huaisen tlangpui, mahse kan economics hian huaisen a support lo tlat a ni. Thar chhuah kan nei bawk si lo. State dang atanga lak luh hlir mai hi kan rin a ni a, Silchar kawng pin ringawt kan la hlau a nih chhung hi chuan han infuih viauin han au nasa teh thin mai ila, kan huaisen thei rih thlawt lo a ni. Enge a chhan kan tih chuan kum kha leh chen kan ram hruaitu Congress leh mnf te hian intodelh kawng hi min hawipui lo va, mi nawlpui din chhuahna aiin mi tlemte chu pawh party mi leh sa te chauh hamthatna hawi hian mipui sum hi an hmang thin. Thu awmze nei lua lo hmanga mipui chaw thawh tum hi chu a buaithlak a ni e. Israel te chu eng kawngah mah hian teh theih kan ni lo. A chang hi chuan kan pawng pawh au vak vak mai thin em aw tih hi ngaihtuah theih tak a ni thin. Kan ram hruai tum te thusawiah hian dawn ve thin a. Tap chhak ti ti a ngaihnawmin a bengvar thlak thin hle mai. Ram pum huapin darh zau se mitin hian lo en theuh thin se ka duh mang e. A lan danah chuan Zoram mipui tam zawk hi chuan sawrkar thar apiang ngei turin an beisei niin ka hria. Congress leh mnf te hian hun tha an chan laiin Zoram tana an thiam tawk leh theih tawk an tih tawh vang nge policy thar engmah sawi tur nei lova manifesto reng reng aupui neih hauh lova ZPM tlin bik lohna leh famkim bik lohna lai awm thei zawng zawng dap chhuah ngawt hi ramin hma kan sawnpui hmel loh khawp mai. ZPM pawh hi an vannei khawpa lanna chu mahni hamhai chi politics khel thin ten inthlan hma leh sawrkarna an siam hma an chhuahsan zel hi a ni. Thinur taka inbantir fo ngai lova mahnia an inpu chhuak thin hi kalphung thar apply thei tura malsawmna dodaltu awm lo tura khuanu remruat ni ngeiin a lang. Aizawl East pa. Mnf leh zpm te u, bjp thlawpa Congress inbeih rawn reng chuan bjp thlawptu te lo chak ta ula a dik thei lovang. A lehlingin zpm te hian min beih rawn an ti hlauh a, a vawtuin ek a cheh tih ang mai a ni e. Zpm te hi beih rawn tham pawh an ni lo. A tantu leh a thlawptu tlem azawng an lo awm ve a, Tang thawm ang chauh, engmah tham an ni lo. Beihrawn tham an ni lo. Anni ai thlawt chuan mnf te hi an la lian fe zawk ang tih hi a dikin ka ring. A enga pawh chu lo ni se, ka sawi duh tak zawk chu India ram hi thuang hnihin a kal mek a, bjp hi lo lian ta zel se, state 11 ah ro an rel mek a, state nga chiah an la mamawh a, hmarchhak state ah chuan Mizoram chiah an bak tawh a, chu pawh parliament ah chuan bjp pangngai an ni. Mnf te aiin zpm te hi an kut an rawn ti chakin a rinawm a, mnf chu bjp ta sa an ni a, zpm te hi hnang varin sum leh pain an han pui leh ngei ang a, Mizoramah pawh bjp hlang sawrkar a ni thei dinhmunah kan ding. Hei vang hian Mizo takin Kristian rilru puin hnam hmangaihna rilru pu a Congress tha kan tih chak a ngai a ni, Pakima ITI ram veitu. Zpm leader Pu Lalduhawma chuan, Ka lo tling ta nih chuan hna reng reng hi tha takin kan thawk ang, a ti a. A tha khawp ang tiin kan lo phur ve hle a, mahse, an lo tling ta cheng a, Thenzawl East-a hnathawktute, Tualvungi Veng Society, Varakdil Welfare Association, Tuirihia Welfare, Lau Welfare, Pang Welfare te hi keini Thenzawl East Village Council chuan kan hre miah lova, A tlin hma a thusawi leh tlin hnu chu a dang khawp mai, a ti a, heng te hi kalphung thar kal dan tur chu ni hmiang te ka lo ti mai mai a ni. In kalphung thar kal dan tur te hi min han hrilhfiah teh u. Mipui te thiam taka bum hi chu sawrkar lai mnf nen hian in lo tih thin dan a ni a, in inzuar ang leh a taka in kal thin dan hi chu in persan thin tak a ni. Zin loh bil te pawh A la reng reng lo an awm laiin Pu Dua chuan a la a, a hman ral vek hnuah a rul leh a, mi tha ber chhuahin in han chhuah leh te hi eng ang hi nge mi tha in teh dan te hi hriatthiam a har tiin tapchhak ti ti lo ngaithla thin te hian an zawt let cheu a nih hi mawle. Enchhin ngam tur chi hi chu in ni lul lo a ni e, lar chhangte. Zoram mipuiin zpm enchhin tuma an lang hi mnf leh Congress hian an han la na em em a, inenchhin nan kum nga hi a rei nia aw an han tih hi chu an zak hlei law. Zpm hian sawrkarna in lo lak tawh zat tram hi enchhin nan mipui an dil lo. Tram leh ah chuan kan hnu hmain a hril ve tawh ang chu an ti mai a nia. Ti tak em ah chuan mahni sawrkar chelh lai mek hnuaia inthlang tur thlabar lutuk hi an inhmu chhuak dawn te pawh ang ka ti. Congress hi chuan min pian thar der khum ngun tawh em a, bjp nen ka buk tawk vel e. An thu hla theu neuh emai. An speaker thar te lah hi Pathian hmingin kar dum kar vara chuan tih vel an aupui a nia. Mi pakhat theuh theuh hi tun engah teh ual kan inngai lo. Thalaite rual awna sang ve ta em hi mnf leh Congress hian an hniampui ni maiin ka hria. Vai thingtlang khua ah khaw roreltu emaw angah an inngai ni berin ka hre ta. Ram tha dua chhangte tha mi. Congress hovin tangpuina an tih hi NLUP ang tho, pawisa sem policy tho, rawng dang an hnawih leh a, a hming an thlak mai a lo ni. Pawisa sem kan thatpui lo mai ni lovin Kan chhiatpui zia hriain Kohhran leh ngo te pawhin a sawisel nasa a, mahse he sem policy hi an hmanraw hman thiam a ni a, an tlinpui a, an tlakpui tawh kha a ni. Mahse hei lo hi chu hman thiam nei hek lo le, a hming an thlak a, a rawng an hnawih thar mai a ni. Tangpuina tih leh sakhaw zalenna tih bak hi policy an nei ta lo em ni le? He an hmanraw pahnih lah hi a lo bil deuh ta em ni tih turin an sawi tam lutuk lovin zpm leh Pu Duhawma sawi chhiat ringawt hi an tuipui a nih si hi. ZPM thlak tu atan pawh mnf ai pawhin kan it lo pha vek tawh tih lah chu an hre der mai si lova, an mizian pholang lek chu nih hi. Mizoram Journal YouTube channel neitu hi an lei emawni nghe nghe le? Thangsira pa. I channel Tapchhak ti ti hi ka lo ngaithla ve thin a, ngaihthlak a nuam thei hle mai. Inthlahrung tak chungin ka lo titi ve ngawt e. Mizoram politics hi ka lo hre thui lo hle in mla election ah vote nei ve avangin thu tak em em lem lovin vote ka lo thlak mai thin a. Party pathum chuan kum 40 dawn Zoram min lo hruai tawh a, kum 2023 hi chu party party sawi lovin Pathian ṭih chunga min hruai theitu tur beiseiin party aiin Pathian ṭih tak chunga campaign na ka ei ru lovang ti ngam ngei vote turin kan chhungkua ka ngaihdan ka sawi hmiah mai ta. Patea Lawngtlai. Congress policy thar that lo thei lohna bawm hian an pu Pu Lalthanhawla rorelna tha thei lo leh a chawlh tak avanga Pu Lalsawta hova tha ta viau tura inngaiin Pu Lalthanhawla rorelna that loh zia tichiangtu policy an rawn nei ta mai hi Pu Lalthanhawla tan chuan a kha fak fak dawn mang e. Congress muthlu tawh an tho dawn dek dek a, Pu Hawla ui fing tak tak, Pu Zodintluanga leh Pu KS Thanga an han nawrh tlat atang phei hi chuan kut pen ri keuh hi an awm a ni mai lo maw tih ka ngaihtuah vang vang mai, Ropui Liani. Rorelna leh thuneihna kha chen nei a, tang tha duh mang si lo, inthlan dawn hnaih a theih tawp han chhuah vel hi chu a patling hna lo te. Lal hi a nuam ngang a niang, zuk kham reng reng awm ta lo chu hnathawhna kawng hrang hrangah hian chhawktu kan mamawh thin. Ram hruaina hna chuan min min chhawk ang tih kan hlau ngawih ngawih mai zawng a nih hi, RK Sanga. Mnf leh Congress te hian zpm an bei thin a, Congress leh zpm te hian mnf an bei thin a, zpm leh mnf te hian Congress an bei thin bawk. A awmzia i hrethiam mai em? Party lian pathum te hi an inbei kual vek a, mnf leh Congress in zpm an beih rawn bik lo tih a chiang hle a ni. A nihna takah chuan party lian leh te zawng zawngin ruling party mnf an beih rawn vek zawk a ni, Mister Frankie. CM candidate hi an va inang lo tak em? Pu Lalsawta, INC in zin loh bil ka lak ve loh avang hian thil tha tia vak pawh ka inngai lo a tih laiin Pu Lalduhawma, zpm, chuan kum 16 chhung mla zawng zawngin zin loh bil hi an lo la tlak tlak a, thil dik lo a ni tih pawh kan hre lo va a ti thung. Hmingmawi. Cheng nuai thum tiam a nih laia cheng sing leh sanga han sem tak ker mai chu a semtute lah zak hek suh, a dawngtute lah lungawi ve tho. Mizo fate hi chu min bum hlum thak dawn pawh ni se lungawi lohna chang hre lo, lungawi luih zel tum vek kan nih hmel tlat. Min bumtuten van tawngin in sa mah se awm rengah kan ngai tho tho hmel e. Mnf mla te hi an tha hlawm khawp mai, lehkha thiam tak tak pawh an ni hlawm. Han thlan leh atan pawh an thain an it awm khawp mai. Mahse, Chief Minister atana an theh chhuah tur avang hian ui tak chungin kan hnawl mai a ngai dawn a nih hi, Sangsanga pu. Mnf leh Congress te hi hnawl ila, Setana leh Diabola kan hnawl a ni mai, Rohminga MSVL.